Inhunga hian thil tri bai tak a omem tuan tum video a chuan Japanese thrang camera ina alo lakfuh te kan thir hole don ani somna tuna kan thir masak ber tur hi tlangwal pakhat Tokyo a apartment lian vak lova abial nu nena an khosak na muna thil thengania an che vela chuan thil mak tak tak a thleng reng thina chu wangin an che na apartment a thil theng hi fin fian atan video in lak atum ta ni hepa hian engwanga hetiang thil hi an chunga thleng nge ani hi a hre thiam lo tak zetani an rin dan chuan an ma ni ti buai thin tu hi meiche tharau thin rim phubulak du na tui hal athi to ani ti in shelawani an ringa a hma a he building a lo cheng to nunna chan ta le mundanga kalson thei to lo ani an ring bok chu wangin chu muna cheng piang te chu ati buai thinanga chuan an ngai min tok mai ani nu patua khat te chu hlim takin kar chunga chuan an lo om meka an mahuna engthil nge thlengang ti shalek lo chuan an ti ti dun na samai bok chutia tui taka an ti tia kar an tan mek lai chuan an ma kongpuya chuan mi pakhat ding hi muthutin an sufu leng lok maya chanchin ngai ven turin kar atang chuan an chuak ngal thoya ma se an bul le a che vela chuan tu ma mu tur anom ta hau lo mai angai na chu an shelo dun khop maya ma se kar bul le a che vel te anen ko lai chuan kar nuai atang hian mishing mel ni om tak mai hi arun dak chuak zuk maya Japan rawa chuan yokai ram huai le tharau an ti hi an oma hetianga konga an lo om hi tongpo mitam tak soitu anom to ani hetiang thil theng hi mishing le yokai te in pon ani an ti thin Number 8 chung ko pakhat chuan an che na in chu kang mai awangin an chan hlo maya an zawai chuan chu anin kanga chuan nun na an chan bok chu in chu engwanga ka nge ni ti chui chian na an nei mek lai chuan video velin in chung kang bang te chu an nakwala thilmak tak mai mu chua an nei ta an camera chuan mishing pian zia nei li om tak thla chu alo la fu reng maya ngun taka ingai tha ani phei chuan he thla hian camera lampana chap phai phei thom hriat tur a om ti ise thiam theiang he thla hi van doina to ka anin kanga bolal ta thla ani thein asia emle
Number 7 achang hi chuan kan hmu theile phak me thil thleng po hi kan lo hmu kan changa om thin puan suk na hmuna hian tlangwal pakhat chuan phone hi alo hmang meka abula do kan bula chuan meiche pakhat a thu ti kan hmu thei bok ma se tlangwala chuan a phone a hmang uluk deuh nge ni meiche thubul hnaya phone man mek lai chuan abula meichia thu reng chu thok le khata abo ngal dei maya he thil hi a thleng ol sam viau na chu shilfia a har hle thung ani Number 6 zana office na thoklai to meicha pakhat chuan tu ma ton du ngai lo tur thil atong tatat mai a hnunga le kha te chu thli chem ang main an leng vak vaka cher te po chu an ma ni in anin hnuk son rok rok mai hlau le ham hai takin ron hoya ma se tu ma mu turanom bok si lo chuta a thil ton to sa chu meicha tan chuan a hlauhawm don te lul nen chuata atlu to chu akia hian thatsak tak mai hian aron hnuk zuya puitu awin aw chiam chiam ma sela an office hunga chuan ama puiturin tu ma anom to lo ani Number 5 itunga enge omti le tuin nge lo en reng chati isengai lovani tiro mi then khat chu camera a live streaming an nei lain thil ton le thleng mu le sia tur hi an nei deuh furmaya then khat chu thom sia tur te tukver dar thalanga mel mai lo lang tele kongka ma nia lo in hong ringot ang chi tele an hnunga thil tar lo charingot ang te a thleng nok thin ani裏視野が怖いわ余計怖いよそんなんやめて怖いからマジでそういうのはね心霊配信の時だけにしてほしいできるそうだってもう最近は全然心霊配信もしてないからね見れないでやめてよちょっとそういうのそんなんやめてちょっとうちゃんの顔見れないじゃないよ OK OK えちょっと待って何で100年で言われても怖いよ俺の方がね、そうだからさっきリプくれた人結構いるね。やばいね。ぷよぷよ好きですね。ぷよぷよ大好きですね。シングル9月中に出んのかな。
Number 4 Subway lo ding mei chia hi achet phung amak sakriau maya camera a larutu chuan zui zelin achetla chu ariko char chara atira chuan thil mak chu atheng em lo ma se a hnu zela zok hianani minute reilo te nuwa chuan alan na dar thalanga chuan mishing pakhat hlimthla lan bel aom tatlat mai tunge ania engwanga dar thalanga hlimthla chau mu the nge ani Number 3 High school mei chapani te hian an hnunga hlimthla ding reng om chuan shemi alo maya ma se chu hlimthla chuan an ta na hlo om turin eng tin ma che ta tholova mei chapani te bulsi ra deuh chuan a ding reng ringot mai ani Number 2 In hlui abandoned building tlo tu thian havin thimzinga torchlight chau mangin an luta in chung mun ma vela chuan engamutak mu chu atumin an kalve nge ani ma se an thil mu tur hi shelok ningat se chuan he in hlui an lu chu atum nalama hian mit po an hoidu kherin arin omlo調べによると、ここはかつて広町として栄えた地域であり、この廃墟においても多くの女性が娼婦として働いていたらしい。なお、当時の風俗店は取り決めが厳しく、Ceiling atang chuan mi pakhat mai dang war pup mai mitpo nei lo chuan an ma ni ho chu aron en chu ko mai le alan dan chuan no te lian tak mit mu po nei lo ni mai o mani nang he tiang hi mu ve ta la eng tin ngei omang le Number 1 Nupa pakhatin an rong bol lai vel chu rikotin an lo infiam bor maya chuta chuan thil magdang lam tak mai chu anin chunga chuna thleng don ani an chauka dar thlang poriai chia chuan mi pakhat ding reng an ma ni lo thli reng om tu chu an ma ni lo thli reng tu om chu an mu theya chuta tunge ani chi a hriat tuma tukver an va hon chuan chu an mi hmuah chu alo om hau lova mishing ni se khatiang sekhen kha chung leka khan han kalbo na man tur kha a om lo shim ani 给那脚过去。わかんない。今言ったよね。やだ。気持ち悪い。え、何が？気持ち悪い。いやいやいや。え、何？こっち向いてるよね。何が？は？なんか言った？给那脚过去。ない。誰？わかんない。今言ったよね。